ka channel a hian thon thu sang sang le si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi sang sang ngai nam tak tak ngai thak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thak le tur chu le si le a god mother ti ani man lai hian nupa re thei tak mai hi ram hnuai thing hun hla tak mai a hian an chenga anu pui chu khuma a hruaya fanu dom tak mai a hring ta ma se an re thei em awang chuan a hlan na nei dan tur an thelo hle mai a chan po puithiam hne na pek tur poisa an nei lo ani ti chuan ni kha chu pa ber chuan tu emo naw hlan na lo dinga puithiam poisa pe thei tu zon mai atum ta nilenga awa kwal vela in tina alu nu po chuan an vai naw hlan na kal chu anin huam na a poisa pe du khop a mu bok si lawani beitong taka in lampana akal lai chuan nulanal tak mai hi atoka a in che dan te chu anal hle maya alan dan atang rengot po chuan a felin angil nei mel hle ani chuan no te hlan na akal pui a in huam thu a hrila ma se chumi zo chuan no te chu nei adu thu a hril boka chu pa chuan anu pui du dan te po zo phot adu thu a hril vea ma se in awa hoa anu pui a han hril chuan anu pui chuan lo phal lo bur maya atu ka chuan chu pa chu wa chuak le a ma se pui thiam hne na poisa pe du tur khop chuan tu mai an din pui du bok si lo na sataka ne na atong trai chung point pui na a mu thei si lo in lampana a hole lai chuan a mani nulanal tak le mel thatak chu atok le ta ama ang bokin a in huam na chu alo hril le a chu pa chuan anu pui hne na chuan a hril le ta anu pui chuan an no te ta na atu ka po tu ma an mu zo lo chuan chu nu du dan chuan ti mai po chu arem ti ta ani baka chu nu chu a felin angil nei mel box sia atuk thumna chuan pa ber chu awa chuak le ta ma se ma ang bokin tu ma din pui tu tur amulova tlailam alo ni chuan nulangil nei mel tak chu amule ta chu pa chuan a fanu hlan na alo din pui ani chuan no te chu a pek tur thu atiam tange nge a ti chuan atuk zinga chuan chu mi te chen nei na chuan nula chu alo kala godfather ni turin papani aron hruai boka no te chu lain begina chuan an hruaya naw hlan na hun chu an wa mang ta chumi zo chuan no te chu ama ina hruai hota chuta chuan kum enge moza chu mi cheno pang chu a cheng to ama en kol tu chu achunga afelin angil nei hle mayani hunte alo ral zela chu no pang chu lo thang lian zelin le si tlei rol alo ni ve to thil a chia le tha sang rol alo ni ve to awang chuan ama en kol tu nu chu jin chuak turin a in siam ta le si tlei rol hne la chuan in chunga pindan zong songa te hian ikal phalsak ania ma se pindan ka ko hmuwa te chuan ikal turani lowang atia a chua san ta ngala ma se tlei rol le si chu a in sum theilowa pindan pakhat kongka chu an hong de hleka chu vele pop tin arsi hi a thok chuak tanal maya a foster mother chu alo hota a arsi thlo chua thu a hriat chuan chu chuan ati bol hle maya a falak chunga chuan a thin rim nge mai thon bowa a vo ta maya ma se nulate a omzel phalsak tur nulate chuan a omzel phalsak turin nasatakin tapin angem ta huninga mo chen aral hu chuan a foster mother chu azin chua alongai le ta a kalma chuan la si hna chuan pindan allu ngai lo na te chuan lo lu reng lo turin a cha le si po chuan alu lo tur thu atiama ma se ama chawa a om nu chuan chu pindan a chuan eng thil nge omang o tin angai tu a topa chuan a in sum thei ta thlot lova chu pindan pahni na chu chete in awahong ava bi zo atuma ma sele a hon vele chon pop tin a chunga
thla om chu a thlok chuak le ta dei maya a foster mother lo hoa thla chu chua ani tho a hriat ve le chuan a lungai hle maya lesi chu kalbo turin atita akianga om thei to lo tur thu te a hrira ma se lesi chu a tap na sale tamaya na satakin ngaidam adil boka ti chuan hemi tumpo hian ala om chu phalsak ani le ta nikha chu foster mother chu azin chu alo ngai le ta lesi po nula puitling ani ve lek lek to ama ayana sale thu tak em mai hian lesi chu pindan pathumna kal emo abi tak ngel po phal ani lo tur thu a hrile a ma se lesi chu ama chawa a han te kol vel nu chuan oile pindan pathumna chu va bi ro po a hlim om tang chu atirul ruwa chuta a foster mother wangtal po in atitura ni lo ti in ai ngi to la ma se ngai to na dik lo chu avoi ni nan angai to na lo lut le ta ain sum thele ta lo eng polo thleng don ma se chu pindan chung chu bi nge adua ti chuan kong khar chu awahong deka chu ta pop tin a chung ani lo om chu a thlok chuak le ta dai maya foster mother lo ho chuan ni chu om to lo ni ti a hriat vele a thin lung chu zai thler ang maya na in a hria chuta tinge na po om to lo lesi hi akalbo nge turani tin lesi ngan na po chu angai thadu lova lesi la chuan mitbui chur khopa tap chungin a om chu phalsak turin ange na ngaidam adil boka ma se eng ang po in ngen ma se omzia a om to lowani chuta foster mother chuan kashem ngei che angai ni ma se idu ithang theyang pakhat chu khovela mei chemel thaberni ithang theyanga ma se chuti ni chuan itong theilo thungang ani lo chuan io chu inei zel theyanga ma se khovela mei chemel cheber ini thungang engpo chu lo ni se helaya tang hian min chwa san turani atia lesi chuan mel thatak ni chu ka du ange atita chu vele lesi chu a mel thata em maya ma se chu mini tang chuan atong thei talawani ti chuan a foster mother hner tang chuan a chuak ta ram hnoi thing mun kara chuan akal tamaya akal hlat po le akal na lam chuan top chin anei thei don hian alang lova tlai alo ni chuan thingkung sang tak lui luang chunga zar du a chuan lonin mut atum ta chumi om na tanga hlavak lova hian castle a oma chu castle tang chuan tuk tin ma taka lel fa pathing puilum na turin nula hian tui aron choi thina lel fa pathing pui siam na turin chulai tui luang fin takami chu aron choi thin hi alo nia chutia tui thal tura a han kun chuan tuya chuan hmel tha em thla hi a mutamaya ama thla emoti in atui thal na no chu a pai loka atlan hotanal no maya in a thlen vele chuan alu chu sang lal a hoivel chung hian khatiang taka hmel tha kalo di si chuan tui choi vel mai tura tan chuan ka hmel thama ma ani atia chutiang ani ta ga chuan chelhonula dang pakhat chu tui choi tura akal mai angai ta ani po chuan hlim tha mu chu ama hmel ni ngi tura ngai a hmel that em wang chuan lelfa patui choi sakvel mai tura tan chuan hmel thama ma hian a in hrebele tatlak maya lelfa pa chuan thil thleng dan chu en fi adua ama ngi chu luite bula chuan avakal ta tuya chuan ni po chuan tha amu ve ta chu vele rang takin chunglam chu a en chho ngala thingkunga lesi lo thurang chu a han muta eng tin mo thlema lesi chu thingkunga tang chuan a lo chuka lelfa pa chuan in lama a hruai hota anu puya siama lalnu ni turin adu ta a chan po a hmela tha in adu em wanga nia ma se anu lalnu chu aladama ani chuan alo phallo na samaya tongla atong thei silo doi thiam swal de po ani mai the sin atia ma se lalfa pa chuan lasi chu nupuya anei thei ma lo chuan a hlim thei ta silo atopa chuan anei tange ngeya lesi chuan fa hringta lalfa pa chuan no te chu uluk takina ven tira ma se vengtu te chu pakhatte te amu thluin an vai chuan an mu hil ta chuta foster mother chu lokala no sen kuzung te chu azaya
athisen chu le si ka vela chona tat vela arsi I chua tirlaya ka shom tor ang tluk zetin nangpo lungai takini om veang atia naute chu la in akalbo puita dai maya ma se veng tu lo mu thute an lo har chuan an nal nu chuan ano te chu a ei ani an ring tlat maya lalnu berla chu athin rim na samaya anung chunga halhlum adua ma se afapa chuan anu pui chu adu em mai sia anu hena chuan na satakin achua theinan angena atopa chuan achua theita sama hunalo kallea lalnu chuan fa lo nei vele naita lalfapa chuan veng tu turin ama ai tamle ni lai ada ma se ama ang buking thil athleng le ta hemi tuma hi chuan foster mother chuan thla I chua tirlaya kator ang zeta shom khan I om don ani atia a foster mother om lai chuan a tong thei boka trap chungin na satakin angena ma se om je om chuang silo lalnu ber chuan halhlum turani atile tabur maya ma se lal fapa chuan thei top choina nu pui chu chua turin angen le ta afa pathumna anei don phei chuan lal fapa chuan veng tu tur chu ama aya le thuma tam ada ta ma se chu ti chungpo chuan ama angpok chuan thila thleng le ta tho mai a foster mother chu veng tu te muthil hlan chuan alo kal le ta no te chu lain a kuzung te chu zain lalnu ka vela chuan thisen chu atat kwal le ta chuti pa chuan ni a chua sak wanga ator tirna ang tuka ator ve tur thu a hril le a tuntuma zat hi chuan mel fo pa puin a chan thei talova halhlum tur alo ni ta ni ma se halhlum na tur hmuna an da vele chuan a foster mother chu afa pathum te hruain alo lang ta thut maya pahnih te chu akaya pakhat apom poka lalnu lano pang takbula chuan alo kala anena chuan heta hi ifa te chu tuna chuan inei le thei tong ke hi virgin mary kania I torna sat ang zet khan ni thale arsi te I chua khan katwarani ma se tuna chuan shamna chu itlak zota tuna tang chuan I tong le thei tong atia lalfapa le lalnu hanhlim zia tur chu tu point an ngei to thiam ngeyang ma se tu man engman soilo chumini tang chuan an hlim ta em maya lalnu berpo chuan amonu po chu angai na ve ta em mai ani atop ta